clear tu te si bai le vek ule vo ina chuanin Aizawl Nursery veng kona pu ma rema in te fil 5mm mai Mizo in smart tak mai video kalo da don ani clear tu ten engemaw tala lok na in lo survey nge ka base ani a in hi adung fit som thum pariat ni in awang hi fit som ni pani chawalian ani a ban hi awang lama phe chuanin pani chaw ani amun hi tet em awangin fel fai ta kaplan masak lo chuanin nuam takin alwa theidon lo ti kha chianga chuwang chuanin LB Associates architectural farm hlun tak main aplan hi an siam sak veka ti chuanin an sak boka a basement telin chhong hnuai bernen floor li ani avai hianin nuai som kwa panga vel senga sak ni in an soya a finishing po hi amam tha mema Mizo in role model thatak mai nia ka share ta wangin video hi ka lo siam ani Mizo ti hianin atang puin in hi kan budget kan sum nei sa mil ai ma lian hianin kan rel tlang pui thina do thu samin kan zo hlei theilawa atlang puin a finishing por wal khai lo takin kan kalpui thin ni in ka sia chu wang chuanin hei puma rema in hi chu a chung le pon finishing te in wal khai fel thar meya a hmu nom hle ani hei dam doi dor in was war chikim hel ve pusangte in tina rei tem na rei lo khat bor je chiani dam doi dor chang tlung te alo amani hela hianin chuan in chuwa kan chawang in chuwa chawang rong in hoi me kami rong an hoi ki du thu samin chu ngai don ani nei kepina du thu samin ala ro lo de tel pai tok lo de usang ti in hi cute lut tuka cute ti mai pya la ma hian cute ni engkim mai hi ari thlap mai mo he ketloka du thu sama thirem ang mai hi ta chu wang chuanin vok lo phal chi po ni lo hi furniture po an nei na la khuya ngi furniture hi in order arcadia mo arcadia sum thiam de ei frame po nal khop me frame te hi chu ready made le ya ka ti ro ready made chuanin helai hianin love begins at home in ti tomi le pui no te an thalak hello oma tomi le pui no te hian boral to an fapa nei chun te ni an ui om tak zat ani lung len thak don mai tiro hi oi ma se light in te light na focus la ta afia lo light hian off lock te china na claim chuan la eng no deu hek light ka te chim da hi an te chim le chim te fan an hilam ki ka chim le chim da glass thana hi chuan mo du ang hian fia thei tak to lo thin ani he an dam thasi lai hi chuanin awan lung len thlak em khatia ta lo ka chu mo chung pin lo hian hi na adi ka lom from here our story begins
thế là gì air ventilation mua hay air lỗ lụn là tủ ra thì mua in hoang liếm đầu tiên nào gì sẽ đủ thuốc sắm rồi nó cân rồi khác lấy đi rồi nếu có khác lấy đi rồi avarin cái rồi avarin là lắm cho nên in dining table về thì có những cái đó anh này bị wooden work đấy này thì thế là thì cho nên coffee table lâu ama thì cho nên khi basin đi á chuan trong cái làm cần cái làm tu nè cute lutuk compact anti am anh hay anh kiếm em lutuk là về anh kiếm hay hun zim tiết kiếm vết ăn cái mò hay không ăn ở trên nào Japanese how in ang may nitiro. Tere kim perfect me. Mo nam to pa ni. Chuan bedroom hi. Bedroom hi la vela tiro. Poi lo tiro. I furnish na shim hi a material shim te curtain te engkim me hi anal vel ve kan me mitatlung. Lo mo me. Cool up me light too. Để đủ số. Để ăn cool thế bên. em shim mo sai Cái gì tu room nghe ban tu no room này moi tây room in tu no mo ôi alo liền to moi tây po khamo tôi mi phần đồ anh chú cái chú anh xem live về bác lâu chú có shit lâu ông cái riêng ít chú các phần đồ nhà đi đồ đó Bắt ra thế Chuan bathroom cái nào không đẹp bao nhiêu bathroom te po hian te ai fel khir re ul a cute plants đã lại thành message e plants very da thawa có đó mà sẽ chu anh đi đâu en te hei ui zau ve tho bathroom po hi zin no
ดูจวนอินบัตตับเตปุ่นดาที่โดนเท่านี้ฮีอุ้ยข้าใครเงี้ยนี่ เป็นฟรี อุ้ยเป็นทรีตจะไอ้คิวลุตัวก็ลองเริ่มชัดไม่ให้ปอด เขาก็เล่นช็อตเราไล่ เริ่มชัดเหลาลาย เขาเล่นปดเนาะ อุ้ยบอยเวออมถินเริ่มชัดเหลาลายปอดอย่างนี้จวนอินที่เป็นเร่งนี่บอยถินโดนนี่มั้งคิงเขียงเงี้ยนี่คิงอ่ะแค่นี้เงี้ย บุ้งเบลบุ้งเบลเขาเก๊กเสียงนะบุ้งเบลโอ้ยเท่เลยโอ้ยโอเว่นปอปัญหาที่ข้านี่เก๊กเสียงนั่นสักชิ้นบีเสียงเหตุซะแล้ววันอินอัปเกรดนะเซมจวนเฮ็ดละหมาดยันเฮ้ลำพีครับบอกอ่ะจวนเอ็งมาจุดอย่างนี้บุ้งว่าช่วยเทชัวรักจวงบิ๊กดอนเราอีเริ่มเฟลเทฟเท่านี้มั้งตัวเดี๋ยวชัวฉันชิบะนี่ดูกูอันไว้ลำปังคูเองไงไม่ลำปังโมนี่น้องก็ได้โอ้เวลติข้ามโปค่ะมันจบเวลข้ามโปค่ะมันจบชื่อวันเฟลไฟตักจวนฟริตซ์จุงอ่ะแค่ฟริตซ์จุงอ่ะแค่มีกระดาษทะเลโลน้องไอ้ไปเราล่อนดูต่อลงนี่หรอเอ็งกิมไม่ฮันมีแต่ลุงมันนี่กันอินทีหลังเต้ตีลองชวนอินจุงละมาคานินก็ฟันโนเต้อีฟันโนเต้นอมตาอันอินมากปาตินเห็นที่รอคุณไล่บรันดาคุณไปขัดชวกเบรเรื่องละชวกชิมละโอ้ยวิวชรอบราบคลากลุกตกเรเอกเต้สุดท้ายอย่างเงี้ยโจปาร์หูควันที่รอนกรีนเฮาส์ที่รอสไลด์soโจปาร์หูกรีนเฮาส์แล้วหลังนะอินจูว่าจ้องปนกันเตียงนี่ลาคิบุงก่อนเบียกอินบุงก่อนเบียกอินนี่คว้าปมอยลุตุกนี่ไงที่ store room มาแล้วนี่เวเรเซ่นะอากิมเวเบียไม่ยังกิมไม่อันโตดฟักแล้วนี่ลูกตะกินเรมันอยู่อาวางินดาเดี๋ยวที่ดาจุนี่เสียชวนินโตตั้งมาเสียเรมครับทับปนีวางินคาซีเขาอินอังเม่นี่เฟลไฟครับไหม
Hey, chú style lâu đăng liền tới thế mấy. Muốn nó nó biết như nào là mình tìm mấy tuổi nỉ. Thì con cần thấy cái đồ là điểm Ờ, anh tìm muốn nó biết như nào rồi cái mình cần tìm mấy tuổi nín hoa là cái cho anh hay văn nãy em cái này hay lâu nãy emนี่มีแต่ฟิงครบไหมจะตาให้หนึ่งจอดเงี้ยเจียงจู กันฟ้าที่ปทุมแหละกันโนปา อินสุงานโนปังนึงมันก็มันมั่วจันเป็นโนไปที่ลำพังกัน โอ้ยวันโตกเร็วตะเกียวแต่อินเจ้าลูกตุกคนที่ไฟตัวตั้มไม่ถือหรอที่ให้จวนนี่คอมแพคได้เลยเฟลไฟโตกินเองกินเขาเลยชัดไหม
이만한 사에 알로 닦아야 그냥 일단 이거 들어오면 remote control na po ada na om thlap ani in chung kha in chung ki kan fa ta room kha nya ti le la kang a plan sau hi le nge nang mai ni ing lo ve inu ti vel vek kan bo ti ka kan ne thế lại sẽ là hành động du lịch sang đậm đà hết ta một bát chu tu lo oi fel fai hi ka ti em ani tak takin oi space hi mo o ate tang ang khan in mang thiam lut tuk he ma omi lang ve do lo mi kha lo hoi ve la ma omi khai fanu pa ber mo oi room pon wam lut tuk chen ka chuan in bedroom ti lan hi an du vak lawa ma se nge a fel fai chuan bathroom hi a zom lo pha na po ka hre chuang lo ti lan hian mo ti ro in reserve em po ngai lem lo awan thatake heng te hi
an in hi alian lo ani hei han en bei hian mo ma se a fel fai em ani engkim mai kha a in rem thlap mai ni ani tur ang khanin hei no pang play na ani a chuan he tilam pang hi khi lai kan St. Paul's Higher Secondary School Mizoram a chuanin school thabera soi alanga kilai ki tlang nuam kon phei ani a ki tlang nuam veng tha zong zong alanga ni he ta hianin lungleng te lo langa so lai so rei ek le ai long ani a hei hi nursery veng biak in an sak thar dia a chhuan om kan ti ve em ani a moi a design hi a moi a view hi moi em bok ani hela hi zo par ho in an thuriam vel an chin na pangpar an chin na hun ani a so lai so khoi lai nge ming kho so lai so vai pon pho ti ve ni ai long kong ni a lai view hi moi em ani Aizawl ka kal chuanin thla hi kala reng thin ni lai view hi moi lutuk chuan he lampang hi mau bok tlang veng te lo langa mau bok biak in te alo lang ani eng hi lai hi mau bok tlang veng ani a chuan he lai hi mau bok khoi veng biak in ni ming hi ka hre to lo he lai hi helai hi bungkon ani a khi bungkon kon lai vel tak ani a helai hi bungkon biak in ani a kan te lai tang kan lo in khom ve na thin kha ni a helai pastor quarter a tikhan kan lo leng kwal ve na sa ve thin kho pe man la ya ngai omani kan play role swat ni nursery veng a in dan thleng khanin kan in khom ve ni chuan he la hi bung kon tlang veng ani a tlang veng pwd tlang kan di thin kha ani a ek lam han bethel veng a oma khatla bethel chuan helai hi bungkon tlang veng pwd tlang kan ti a chuanin helai hi cid tlang kan ti thin kha ni a lai bungkon kon lai takani chuan hnuai lampang hi high school veng kan ti thin kha ni a hei high school bungkon high school ani a hei ala dang lam te vak lo ani bungkon high school hi ai đều hết cả cần là nghe luôn đèn thác khúc mấy school kota ani fiame kani helai hi UPC biakin nin ka sia UPC biakin le bungkon high school biak in lo lang hinin ka siya chuan he kampang hi kulai kong khu so ta khatla sau ta tanga ron kwal phei ani a hei hianin ti hianin a kwal phei charchara bungkon high school kal tlangin mau bok ko na sonin a chuak phei ani kan sui to ang khanin helai hi nursery veng kon lai tak mai ania helai hmuna han building thatak tak mai ding khup to a tin helai hmuna school kan hmu lo lang hi nursery veng government primary school 3
nun bul kan lo tran ve na sikul kan lo kal tran ve na kha ania pulian thanga headmaster na hnuaiah khanin school bul kan lo tran ani helai kan tual chai ve na thin ani a hlu in angai om em ani tuna chuan hei building thatak mai an lo sa a model school Nursery veng model school ti in an soi to in ka hria a alung lian thlak tak zet ani tin he takan mu mison veng thlang lo lang hi song building te so pi jeni ite tin lian ding pui te in te chai thiam lian ding pui te in te ni in ka hria a hei an omna hi man lai chuan a thlang viawin kan tha thina tuna chuanin mun thatak mai veng leili tak mai alo ni chho mai to ni in ka hria helai mun hi a chung hi kan vlog man lo tuna kan lu tanga helai hi an laundry an insuk na mun ani a hei machine pahnih a oma chuanin a chungah hian pheikhawk bawm te pheikhawk suk fai sa te dahna alo oma engkim mai hi ani tur anga rem fel thlep mai vek ani a alwa tu te hianin an lwa thiam em a an chefela an engkim mai hi ani tur angin an ti vel vek mai hi a hmu nom em na pakhat ani a tin helai a hian hei an no pang te toys an motor te alo om boka hei arem hian an rem fel thlap mai no pang po hian mo hei hi endona ta na thale me da khom rei rui te le enge ni vom nok ang chi te engma om lovin uluk tak mai no pang po in an toys te an rem thlap mai ni an tet lai tangin hetiang hi an zir an len huna po angai to om lawang an ngai to om lawang ti arin om ani tin helai hi pon lam chhuana kha ani a an in play na mun kha ani a an va in fiam na mun kha tin kongkhar so no pang room lu na ani a tin helai hi a chung hi store room leilon do chawin store room honna ani thung ta ni i store room te po hi tu tok no theina kha an la nei zel mai ni anin atet ang hu hianin a chep chuang lo ni thil ani tur thlapa duan le plan ani awangin alwa to te po in an lua thiam em a chu wang chuan a fel fai em mai ni in chung lama khianin arwa tuilak na an la nei le zela arwa tui an do a tui po an hyang hnar ani tiang chuan fel fai taka hein hi plan ani awangin a hmu nama aro pui lua lova chu tianga in ro pui tak han fan vak tham chu ani lova ma sila kan soi to ang khanin fel tak architectural plan ani a chung hi uluk tak duan ani boka chu wang chuanin a in hi a hmu nama alwa tu te nan lwa thiam boka hei wang hianin han video han laka midang te mu atan po hianin a it om em awanga hetiang anga video lak sakhi kani a clear tu te po in mun no min ti vengi erin omani a in sai si alian lo hle me kan ti to kha ban pani deu chau hi ading ani hei kan hmuang hian ban pani adinga asira hianin abim lor angchi kha oma chuti deu me chu ani mo chuti angin ban in tlar po om lo ani a hmu nom ani hetianga in te fel fai thlap me hi khasi lwa ni om tak ne khasi hi an fel fai me ma intero te a fel thlap in rem thin an ni a hi anin pui berzo khan ya nu anu te in khan ya in chung kha chu an fano te in ani a anin dan ve na ani chu in fan pel tha em gitar in thiam mi a thiam mo tunge gitar per thiam zir tir chau in ming te min lo shilula self introduction tumo rin pui chuan rin moi chuan ku tami ku motor nga deuh kha tunge ming rin tluanga mo chuan a du dan puisa tin nge yang te har le yang tang chu in ti pe le ze ma
sumin sa sa table hin siam tir mek center table hin siam tir mek ka he do tho o chair nen do thu la sam san lo ni hi ma se tok viau to ni ti he po hi nal la tukang ti lo so ka hom kim vek chuanin kumare ma in nei tu pa ber he lai mi an nu ber ania he dam doi doran ha ka ni he dam doi dor chang plung tok men lo ne ya shat lo lain shat lo lain in turu lutuk mai dam doi dor te lai chu apui rutlat me ni ole khati zong kha voina ta na ka video lo siam the de chu ani le ta a clear to ten atop thlenga min lo clear saka wagin invite chunga lom thu kalo sei le ani e voina tan chuanin mangtha mutui vek ule tlang nuam veng tha zong zong ala ni he ta hianin lungleng te lo langa so lai so rei ek le ai long ani a hi nursery veng biak in an sak thar dia a chhon om kan ti ve em ani a moi a design hi a moi a view hi moi em bok ani